Le thuhnunga bet kan sawi mek kha a ni a, eh suffix kan tih kha maw a hma ka sawi tawh ang khan zia zawm leh zawm loh kha ka sawi tel ve zel a ngai a, suffix ngawr ngawr a ni thei lo a nih theih loh na lai te pawh a awm ve bawk a, le awm tun video ah chuan awm leh ho hi ziah zawm hun leh ziah hran hun kan sawi leh dawn a ni. A awlsam theng ber sawi kan tum hrin avangin a kher deuh deuh a adjective ava nih dan te, verb ava nih dan te khatiang kha ka sawi tel vak thin lova, a awlsam thei ang berin mi nawlmuina kan thu ziah dawn pawha mi nawlpuina kan thu ziah dawn pawha kan hriat zung zung theihna turin sawi hram hram ka tum thin a tih kha kan sawi leh lawk a, chuan A hma ka sawi tawh ang khan thu kha amah a mal khan awmzia thumal pakhat khan awmzia a neih chuan ziah hran a dik ber tih kha kan la thupui reng a ni tih kha hria ila le chuan awm kan sawi anga hetah hian ziah hran hun sawi hmasa ila chiang zawkin ka hria zawkin ih ziah hran ah chuan Awm kha a chang chuan a thluk pawh a dang ta a ni maw? Le, tihian entirna pe zel ila a chian ka ring a, a vain an pe hman dawn lova eh pahnih pathum vel, pahnih thum vel kan pek chuan ah kan chiang mai tur ka ngai a, le pakhatnaah chuan entirna pe ta ila eh I nau kha awm rawh kha, khata awm kha maw vil ah enkawl rawh, lo veng rawh kan tihna awm kha a ni ta a ni. Chu ziah hran a ngai, amah khan awmzia a nei tawh tlat ziah hran a ngai ta a ni. Chuan eh entir nan school ah te pawh hming an lam a, Lalremthanga a lo hre mai lo, kha awm ti rawh, awm ti rawh kan ti kha, khata awm a kha maw chuan ani khan awm tia kha awm a kha Ih, a ni leh bawk a ni. Khatah khan awmze hran a nei a ni. Hei ka awm e, ka lo kal e tihna kha a ni a. Tin, ih, tui lovin, tui lovin kan awm thei lo ti ta ila kha awm, awm a kha tui lo chuan kan nung thei lo maw, kan nung thei lo tihna, kan awm thei lo kan tihna lai kha ih, awm kha kha awm a ziah hran zel tur a chhan chu awmzia a khan pa neih a nih avang khan tin bakah a ka awm a na kan ti ka ka awm a na kan tih ang kha awm kha a va ni daih mai a ni a thluk pawh a dang a dan daih chu khatiang ah pawh khan ziah hran zel tur a ni awmze hran pa neih chuan tin awm kan tih ang chi kha pahnih a hman kawp kan nei bawk a chungah pawh chuan ziah hran tho tur a ni awmze hran a nei tlat entir nan ah a awm awm kha maw a awm awm kha ka duh ti ta ila a awm awm kha ni mai kha a awm awm a kha maw tin thluk dangah a awm leh ta a hna te hna te kan dil ta ni emaw an lo dil ta kan han sawi ta a a awm awm an la lo va Maw? A awm awm an la lo chu. Khata awm awm a kha awmze hran pa a nei leh tina ni chu. Khatiang che awmze hran a neih chuan ziah hran zel tur a ni. Le, ziah zawm tur sawi ve leh nghal mai ila i entirna pe zel ila ziah zawm tur a chiang anga kan pe vek hman dawn chuang lova pali nga vel kan pe lawk anga hei entirnan awi awm te chak awm kan tih hei duhawm ngaihawm Hlimawm maw? Khatiang chi awm awm ah khan ziah zawm ve kha a ngai thung ta a ni. Le, eng atinge kan ziah zawm a, kan ziah zawm loh tih kha kan sawi lawk ang hetah hian i entirna mai mai a duhawm mang e, naute awm ta a ni. A duhawm mang e kan tih chuan naute duhawm zia kha kan sawi tihna a ni chu. Naute kha kan a duhawm em em tihna a ni maw? A nih leh Duhawm tia kan ziah zawm khan duh leh awm tia kan ziah zawm khan thumal pakhatah a ti chang a, chu thumal pakhat chuan awmze pakhat a nei ta a ni. A hrana kan ziah ve ve in awmze hran ve ve a nei tho si a, khatiang ang chiah a lo nih khan duh leh duh kha ka duh ka tih chuan awmze hran a nei. Awm ka belh chuan ka duhawm ka tih chuan keimah hi ka duhawm a ni. Chu duhawm tia awmze hran a nei a, duh leh awm khan a hran pahin ziak ila awmze hran a nei bawk a ni. Khatiang chiah khan duh ah khan awm i belh chiah khan awmze hran a va neih khan suffix thuhnung bet dinhmunah a va dinna chiah chu a ni. Aw tikha kan sawi tel zawk a nih chu le a nih leh le a duhawm mang e kan tih kha en leh ta ila a duhawm mang e kan tih kha ziak hrang chhin teh ang. A duhawm mang e. Maw? A duhawm mang e ei zo nghal vek chu duhawm a va ni daih. Awm ni hran ve ve nei turu. Chuan. Kan ziah zawm chu a duhawm mang e kan ti ve leh ang. A duhawm mang e tih nana ziah zawm a duh leh awm kha ziah zawm a maw awm kha a hma beh a, a duhawm mang e tihna pawh kan beh tir zel chuan kan thliar hrang thei dawn lo. Chuan a duhawm mang e kan tih a awm a kha safir zin hmunah a va dinna chiah chu ni kan sawi tawh kha. Entir nan a dang leh chuan a hlimawm mang e ti ta ila, a hlimawm maw kan hlim a ni, a hlimawm an thil awm dan vel kha hlimawm a ni. Kha hlimawm, hlim tih khan awmzia hran a nei a ni. I hlim chuan te pawh kan ti thei ang chu hlim khan awmzia a nei. Maw? Awm kan va beh tir chiah khan hlimawm tih khan awmze hran a va neih tir a, awm awm a kha suffix thuhnung bet dinhmunah a va tang ta chiah a, chuan i ziak hrang ta ila i hlim awm mang e kan ti leh ngai chu awm khan a hlim zia sawina kha a va ni leh ta daih mai ni. Tikhan ziah zawm leh ziah hran hun chu kan hriat thiam ka ring, awm a pawh kha suffix a va dinhmuna a va dinna chu Awm a khan amah ngo ngo a awmzia kan neih tir a, kawh dang daih mahse duh a hma min kan ziah kawp a awmzia hranpa a va neih khan kha khamiah chiah khan zia zawm tur a ni. Ka sawi tawh ang khan a i ngaihawm mang e tih te maw a khatiang chiah khan ziah zawm tur a nih chu. Tikhan ziah hran hun pawh kan sawi tawhin ka hria. Le ho sawi leh ta ila Ho te hi a chang chuan ho emaw ho te tih te pawhin kan sawi ve tho thin a, a awmzia chuan ang deuh reng a ni. Chuan hei hi chu ziah zawm hun tur sawi ang pakhat point pakhat hi a lar ber a awm a, chu chu kan hriat chuan a tawk viau ziah zawmah chuan thil pakhat aia tam a chantirtu atana kan hmanin ziah zawm tur. Entir nan Aizawl a kal tawh ho maw Lunglei kan awm a, Aizawl a kal tawh kan ti ringawt chuan Aizawl a kal tawh chu pakhat chauh pawh a ni thei a hriat miah loh. Mahse Aizawl a kal tawh ho kan ti a, ho kan va belh chiah khan pakhat aia tama a chantir ti ro. Kha kha hetah khan ziah zawm zel tur a ni. Entir nan ih zu heh ho maw zu duh ho te pawh ti ta ila zu heh ti ringawt chuan mi pakhat chauh pawh a ni thei sin. Tiraw zu heh mi pakhat chauh pawh a ni thei. Mahse zu heh ho te hi chu e kan tih chuan chu zu heh ho ah kha pakhat ai tam zu heh te kha mi pakhat ai an tam tih chan tirna a nih chuan ih ho kha ziah zawm tur a ni. Chuan ho te pawh kha a changin ho te tia kan ziah pawh a awm bawk a, chu chu ziah zawm vek tur a ni. Ka sawi tawng khan zu he ho te a nih pawn ho te tih kha ziah zawm tur a ni. Chuan a hma thu nen ziah zawm zel tur. Tah khan pakhat aia tamah a chan tir ta chiah a kan ziak zawm a ni. Le chuan ziah hran ve hunah chuan ho khan awmze hran a neih khan kan ziah hran ve leh ngai ta a ni. Entir nan ah Pu Thang min ho rawh. Kan tih chuan, Maw, nangin min zirtir rawh emaw, nangin min uap rawh, maw, i thuhnuai kan lo awm ang kan tihna kha min ho rawh kan tihna kha ho khan awmze hran a nei a ni. Entir a ni loh chu, chu bakah ka ho te an nih hi chu ka ho te ka tia a mala ka ziah hran khan ka hruihruai te, maw, ka thuhnuai mite an nih hi ka tihna kha a ni ve leh ta a. Tin, thil ho mai mai lei suh naupang te pawh kha pawisa Thil ho mai mai maw chu ho kha ho khan thil kha tam takah a chantir a ni lo va, kha thil kha eng nge a nih tih a siam ta a ni. Kha kha a entirna pawh tam tak a la awm ang. Comment na lamah entirna tuna ka pek bak tam tak a awm thei tur hi i lo pe ve ula, lo ziak ve rawh u. Aw le tikhan Awm leh ho te chu kan ziah zawm leh ziah zawm loh hun chu kan hriat tawh ka ring a, thuhnunga beh dan te pawh kan sawi tawh kha. Thu kan beh lai hian scholarship emaw ni aw kha pawl sawm nge 12 ka hre chiah ta lova khata pass tha deuh distinction a pass kha. Kha kha chanchin thar lamah te pawh kan hmu ang a, kan journalist chanchin bumi te pawh an ziak kan hmu fo ang ri hre thei lo. In distinction a pass ri ri hre thei lo an ti ta fo mai a, ka sawi tel duh chhan chu ih kan tawng hi upa te leh naupang te kan tawngkam tlem tlem dang a awm tan tawh a, a tih tih hlei thei tawh si lo a awm a, chu chu hei tukchhuan te pawh zing kan chaw ei hi ni tiraw zanriah te pawh zan tlaia kan chaw ei hi ni zan kan riahpui avangin chuan mahse tunah chuan ih midang te pawh an zawt ula a tuk thuan kan ei ti tu chu an tlem phar ang mahse a hrilhfiahna zawk zing chaw i ei tawh em? Tlai chawi ei tawh em kan ti ta zawk a ni. A hrilhfiahna kha kan hmang uar ta zawk. Chu chu sawi ka tum chhan chu Pawlsawm nge aw khami pass kha maw a Pawlsawm ni tain ka hria distinction a pass a letter te pawh a hmu nual a kha kha ri hre thei lo ri hre thei lo tih bengngawng a ni reng a ni kha kha bengngawng a nia a bengngawng bengngawng chungin tih mai tur kha a hrilhfiahna zawk ri hre thei lo kan ti tlat a bengngawng tih kha amah va diriamna leh va hmuhsitna a ni lo Mizo in thil hre thei lo chu bengngawng kan ti ni mai. Chu chu eh ka sawi tel hram chhan chu tihian kan tawng hi a hrilhfiahna zo hi kan hmang kan hmang ta dawn ang tlat mai a, a theih hram chuan beng ngawng emaw beng chhet te hi chu le a hre tha thei lo zawk an la ni a, a ngawng hi chu an hre thei lo hul hual a ni, an ziah danah pawh ri hre thei lo a nih bur avangin a ngawng zawk a ni a ni. Aw kan sawi tel hram chhan chu. Thumal pakhat kan neih kha hmang hmang ve ang u, a hrilhfiahna zawk hi kan hmang uar ta lutuk deuh a ni ka tih duhna a ni e. Le, video dangah ka inhmu leh dawn nia.